zing dar li le chan ve ni Rangoon khopui dil moi tak kan bawka ma exer kan la don ni nom don la tuk atop thleng lo en don nia kan la ma bawka thingpui dora hian han chol lut khomong te photang Rangoon anom ve na pakhat chu ei in tui tak zorna 24 hours door zan mut thailo emaw zing tho ma deuh po han chol lu mai na tur om hi ani khwa po alavar lo awangin tu chu hei mi an la thlem khom maya ma se he dor hi khowara chuan thutna tur ommu mal lo khopin an lun le don ani mut mat zing tho mat breakfast uluk taka ei hi khovel miro pui le mi hlotling company lian tak CEO te chin thin ani angin habita nei kan hantum ve chin don ani kan baw hun chu kan thleng ta khwa pola war lawa ma se min am to khop mai nu ho hi ho a group te a exer la hi an om nuala helai nu ho po hi pakhatin ti dan tur a aw lo lova midangin an om huna tang an lo zom zel ani in lu buru tuna chuan mong ti pau to hlek tur an ti ta poniang ka ngai thla chiang lova ka rabik lo voi khat chu USA a hian millionaire ni cha ho hi millionaire ni tala enge iti ang ti in zona an siama chuta atam berina zona an channa chu millionaire kani chuan hun binaya ni tin mai ka nakal hi ka ban sananga khovel mun rang ka fangang ti ani chu tiang tlin tur chuan millionaire an ni kher angai lem lo ti hi mithiam le zir chiang mi te soidan chu ania tuna an sum khol ang chu tuna an na tho lo ai tam zok thlatin thok chuak thai tura pai pung dan an thiam chuan emaw tuna an thiam thil chu tuna an hlo aya thok chuak tam zok thaya mani business emaw an din thai chuan millionaire ni kher lo po in tuna an ning em an ni tin nakal chu ngai lovin khovel te po chu an fang thai reng ani ti hi ani hei ni pola chuak thalwa ma se an zimuru mur to mai ni kapatet lang walai chuan an veng papkhat hian mizorama pa chunga ang khi chuan han hausa veila smart shoes nen lai ka letanga tuk tin chokan le thing pui thlum ka in thinang male ati ti kha ka video ma sa a ka soya hanzir chian chuan ani khan pupa chunga anga hausat kha achak ani lem lo ani achak chu smart shoes nei ve thai out a tui ati chokan le thing pui thlum chu tuk tin leilet tura a fe chhuwa ma in breakfast atan man ve thai kha achak chu ani annu in han duat deuh se pheikhok chu christmas a han lei sak ve se tuk tin chokan le thing pui thlum chu breakfast atan pa berti in han siam sak ve se atan chuan pupa chunga anga hausa chu ani mei don ani leilet pa ve mai ania pupa chunga sum nei za chu han pe vek po ni se ati ngai na le man tang kai dan tur athiam vak chuang kherin arin omlo $1 billion han nei ta thutla engtin nge manang engtin nge itiang ti zona kha kasiam boka mitam takin miron changa alom om a ma se chana tam tak han thlir chuan $1 billion chu nei kan chak hlom lem lovin kan mamo po ani lem lovin alang chana tam zok kha 1 billion nei ila chuan in mun le ram kalayang ti kha ania chu mitlin tur chuan 1 billion nilo 1 million po nilo $1 noi khat chau po nei ila atok viau turin alang hanin an chiang ila hausat chiam sumnga viau hi kan chak alo ni lem lo ani sumnga deuh ho hi kan o takapo an lo ni lem chuang lova sumnga chung ko hlim lo hrisel lo tak ang chi phai chu kan o chuang lo ani kan o tak chu ma ni chak zong le mamo phuru thai to ka sum nei ve hi alo ni tlang puyani khovel mihausa te reng hian an hausakna hi an ma ni ta chau ani lo midang te tan po ani midang te tan ham thatna siam thai turin khwa nu in aringa sum akol tir ve mai ani ti an chianga midang te tan hian thai to pin an sem chuakin midang te tan ham thatna an siam ani chuwang chuan kan sum nei chak dan hi ma ni tan chau ani chung chuan hausatlak kan lani lovin kan hausadon lo ani kan hausak ve po in kan dei rei chuang don lo ani hausat kan du chuan hei hi kan chian phot angai ta ni indil chu muto in ngai ro uti hi ma se chu ta chuan kan dil kan chiang phot turani hausat idilani chuan engzat chi a hausat nge ti ichiang turani chu mai ba ka chu eng tiang che in nge i man don
engtin nge midang tetan hlawkna a thlen dawn ti ichian phot angai bawk ani Bible po indila indil dik lo awangin in mulo innom saknan man intum sia jacoba bungli chang thuma a inti ani idil zata ichiang fek foka iman dan tura ril rudik tak iput phot chuan naktu ka ni alo chuak don ti ichiang ang mai hian ringlal lovin mutoa in ngai mak thei turin i thluak ngei to na zam vel le i thin lung i soi zoi mol turani ti hi khovel mihausa le hausakna le khabu ming thang le Bible mek po in asoidan ani helai Peter hot ho hi ka video ma sa khan an mani chaina hla an lo chua an lo lam dial tuk tin pai ka tia chaina hla chau emaw an chua thin ka lo tia a lo ni zong lo mai nimin lam khan sap la hot tak bailamos enrika hla an lo lam pui to a voin lam chu shape of you le havana ti lam ani va mai lama min chau sa chuan kazam cheder mai don ani helama hian hot to kin an nia asir dep chia ve thunga chuan kul to kin tai chi an lo bai ve bawk ani lahi exer kalak na nia kan la velok nga exer lak tum ve thin la puitlin lei thei lo han la ve zoka rei dai lo ban san le mai thin ini chuan heti hian ngai dan nei lo tum don nia zing tho hano ingai poimo ang bokin exer lak ngai poimo tumla nge zing tho hano lovin thoi dawin ileng chuak mai thin piannalh viau tumin film star le model tenen in khai khin lo la anni chuan an piannalh wangin sum an muwa piannalh wanga sum mui tum ve te ani lo chuan piannalh viau tum hi atul kher lo ani iril ru ti down tu rei pai lo tir tu chamai mai an niang piannalh viau tum ai krisel na atan a that zia ria chu chuan ham that na le hlotlin na ro pui sok a pek tur lam che thlirin exer lak hi edik tumla piannalh ti chu automatic in iron nei chho mai don ani then khati chu exer kan han lak thakhat vela arnola anga piannalh ve mai hi kan tum thina voile khata awaya mason ngal phut tum ai kan tlak cham na zon mai chia ini chuan mangbor le dul emaw mipa ini chuan banbul le ombor ti angchi itlak cham na zona iril ru seng photla ti chuan imason deuh na chuan phurna ape che anga exer ilak chun zom pai zel pha anga thil danga po ma ilo son zel don ani keima chuan tlangwal om thep dir der le banbul te chingcheng t-shirt po have ngam ngai lo kan kum hlun thina ka banbul ti len le ombor ti pau deuh tumin exer kan lavea tlema kamason deuh na chuan phur zel namin pe ani Amir Khan khanin pull up hi kajini a khanin voice of ni pangatia ani ka khum thayam lo en chin don nia ilo chiar don ania kan ti chinanga nula hip nan six pack nei tuma tan lak vak hi thil tu lutuk lem lo ani mai chia hian mi pa six pack nei chu moi an ti te meu mai ma se six pack nei sum nei vak lo ai one pack lian deuh nei sum nga deuh ang chi hi an war jok ti hria ta tha Sunday man nom le he video tang hian hlawkna emaw chhar chuan khonga in Facebook a Benjamin Biaka ti in milo zong la page hi lo like la chuan following ti hi han met la get notifications ti hi han met le la alo ringanga chuan see first ti hi ilo met le don nia ti chuan video toy te benwar thlak le mu nam tak tak kar khata voi khatal karon ti chuak zel dona ilo mu wat thin don ani YouTube po Benjamin Biaka tin zon mu thai kani boka min lo subscribe ve don nia choi tui hun man nom le